Kan buk a chu. Tukinah hian thu pawimawh tak thupui a bikin thalaite khawvel atana kan practice nghal tur thu sawi ka tum a. Ka tan pawh a pawimawh reng a, Kohhran mipui tan malsawmna a nih ka beisei a ni. Chu chu nung tura tlan chhuah hi a ni a, kan inhlahna tur Pathian thu hmun hi a ni kan ngaithla ang a. Malsawmna dingin ka tawngtai anga tichuan nula Cindy Lalthanpuii Pathian fakna hla sa turin kan sawm zui dawn nia. Timote hnena lehkhathawn pahnihna pum hnih chang 22. Chhinchhiah awm khawp mai naupang pawh khan an chhinchhiah ru pahnih pahnih hnih hnih a ni. Timote thawn hnih pum hnih chang 22 a ni. Ilo ngaithla u. Nimahsela tei chak na te chu dan san la, Thinlung thianghlim a Lalpa lama piangte zingah chuan felna te, rinna te, hmangaihna te, remna te um ve rawh. Genesis bung 19 chang 17 lo ngaihthlak chung zawk ang u. Tin, heti hi a ni a, Paula tan an hruai chhuah hnu chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung ang hawi suh la, phai zawl reng rengah hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. I nunna turin tlan chhuak rawh, keimawh chak lam te tlan san rawh. Nung tur a tlan chhuah Lalpan a Pathian hming kan chhiar te a kohhran ho tan a taimal in sawm sak ve ang che. Amen. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui tukinah hian in thianghlim ah i biak buk ah mi hete zat thlarau thianghlim a mi hruaikhawm leh tak avangin kan lawm em em a lawmthu kan hrilh a che. Khawvel hmun zau zawk kan ngaihtuah a, zalen taka Lalpa lamah chuai bukna hun hmang thei lo tam tak an awm a. Tin, mahni duh thu a nangmah pawl thei tawh lo engemaw zat an awm bawk. Tin, damdawi inah te leh hmun thenkhatah Nangmah pawh chak em em hriselna in a tlin lo avanga i biak buk thleng thei lo te lawm bawk. Vawiinah hian Lalpa kan vanneihzia thlarau thianghlim in hriat a tir la. Lawm taka nangmah hnaih turin nang in min pui ang che. Lalpa kan khawvel te hi min chhiar tir la. Inpeih lo te inpeih a hun zia te min hriat tir la. Sual tih chah tawngtai leh pianthar a hun zia te, nun humhim a tul zia te thlarau thianghlim Lalpa nangin khawngaih takin min hriatfiah tir la. Chu in tan chuan i thuchah kan puan chhuah te hi Lalpa nangin mal min sawmsak leh ang che. I thu te, i hla kan ngaihthlak tur te, kan sak leh tur te hmangin Lal Isua i rawn chawimawi kan beisei e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin hei hi kan ti e. Amen. He tunah chuan nula Cindy Lalthanpuii. A lo awm e. Khawngaih takin mipui in ding lawk thei ang. A inzan hian nau duh pum chu ngai lo a nia, a lo awm e tih thu ang u. Hei naupang te pawh kan inkhawm ang ilo en kar ula ngaihnawm deuh si kan tum a. Tunlai hian khawvela thu pawimawh ber eng nge ni an ti ta ila, Kristian thlarau an nun kher lo ah pawh kan hmaia kan tum kan duh em em a awm a, chu chu kan ti suau suau mai a ni. Chu chu eng dang ni lovin dam khawchhuak tura beih hi a ni. Partner a tul lo vang a, kan khuaah hian tuna inkhawm zingah hian raltlan kan awm em aw? Ba lo pan duh suh u. I lo la inawm mai thei. Hei tunlai hian sorkar pawh i lo buaipui a, exam chungchang ah te hi school a thawk ka nei a, raltlan zirna chhunzawm duh a thil kan hmu reng mai a ni. Raltlan i awm em? In awm a nih chuan in ti fuh, in ti dik chiah a ni. Ngatinge kan tih chuan nun hi a pawimawh a ni. Khawchhak ramah hi kan unaute an awm a, sawrkar a tha lo va, chuvang chuan nun humhim turin ṭiau kan rawn kân a ngai a ni. Tin, kan thenawm state ah Manipur buaina kan hria a, ram a buai em em a, in leh lo te kan inhalsak an inhalsak a, chuvangin ralmuanna hmun an rawn thlen a ngai a ni. Tin, tunah hian raldan khawvelah hian a rawn suam suam mai a ni. Thupuiah hian rawn thlan ka chak viau a, mouse ka thlang hman dawn lo hi ka hre ta a. Khawvel hi a tawp ngai mai thei. A chhan chu Bible nena inhmeh takin tunah hian buaina tawp inhnai a awm lo a chhuak mek a. Nikum October thla ah khan Israel hnam awm hle hle lai Hamas terror-in an rawn tibuai eng emaw zat an khat a, chuan eng emaw zat an man bawk a. Chumi indawhna kal vel chuan tunai kum khat a tling tep a. Khawvel kan hre luai luai a, amaherawh chu Prime Minister Benjamin Netanyahu hian tlawm a tum lo mai ni lovin tunah khuan buaina zah khua a chhuah chuan Israel ram hnam indawhna tak takah a lut dawn ni te pawhin a lang ut ut tawh a ni. Rafah a va nawr chirh mek a tunah hian Khawvel kan hre luai luai a, Missile bawm in nei kan tih te rocket ten an bawm reng a ti khan chutah chuan Gaza a awm te tan chuan sahimna tan sahimna nun humhim a ngai a tlan chhuak suam suam a, tin nunau in an tawrh lo nan warning te an pe a ti khan an hria a ni. Sawi ka chak khawp mai a, amah chu vawiinah hian ka ngaihtuah zia tan chauh ti hian han tar lo ilangin Gaza hi buai pat atang khan Bible-ah hian engtin nge zia tiin kan sawi a, Bible-ah hian vawi 25 vel Gaza hi a lo lang a, Genesis book sawm vel atang khan ram ri then nan a lo lang a, chuan sawi zel a, Gaza leh Askelon tualna ram kha a thlur zia Bible-in zawhneite hmanga lo sawi zawng zawng kha sawi zel phei chuan Zakaria kum 14 te kan chhiar theih a, Jerusalem do tura ram zawng zawng a inkhawm na hun hi a thleng a nih chuan khu buaina pawh a lang ngei dawn turin a lang tlat a. Chuvang chuan tunah hian chutiang ang khawvelah chuan tunah hian an awm a, tin Ukraine ah te tunah hian a indona lian zawk a chhuak dawn a nih hmel a, hei tuna American Presidential Election November ringa awm tura vangin khawvel a buai luai luai a. Presidential candidate Donald Trump kah hliam a nih avangin khawvel tih hi a ni ka engkim mai. Chuan khumi politics ah chuan tunah hian Putin a tei rawlh in tel lian tawh a, chuvang chuan tunah hian khawvel hi a ral khel em em mai a ni. Chuan vawilah hian ka thupui zan hi a pawimawh lutuk a, a remchang chuan liansawi rei loh ta kan kan chhinchhiah awm tawk vel a kan pai theuh thei vel a sawi ka tum ang a. A chhan chu nun humhim a tul a ni. Tunah hian America ram buaina ber chu tunah khuan raltlan kan tih chiah pawh ni lo, ram tha a nih avangin an thau zawh tuma chan ve lutuk tunah hian ram tam tak atangin America ramah an buai tel an lut hum hum reng a. Tunah pawh President Donald Trump a President kan tih khan former a President hmasa a tih nawn leh dawn lo chu kan hre lo va. Tunah pawh buaipui ber chu Mexico nena an inbia an inrihna laiah khuan bang hun kha a ti a, chuna bang chuan political a eng nge ni inbeihna a awm reng a. Tunah khuan englai pawhin Mexico atang khuan America ram luh tumin tikhuan thil leh an zar te leh hmang an awm te nun nun thlahlel thei thei lovin ka sawi thei chu survival lam ka chhuah duhin englai pawh khuan an inzir tuk tuk reng a ni thlalak te hian chuan inbuang a eng a ti nge khawvelah hian lam khawchhuah an duh a ni eng a ti nge vawilah hian thih lo ho ah te mi an tlan dawn dawn an tih chuan lam khawchhuah an duh a ni. Chu chuan engemaw atanga ka rilru hian luah nasa em em a, nun hlut zia kan hriat avang a ni a. Amaherawh chu chutih mek lai chuan Bible atang hian enga khi nge nun ropui zawk, nun hlut zawk humhim tur hian kan tha a thut tlat tih ka mi ngaihtuah tir a ni. Engpawh ni se vawiinah hian Pathian chawlhna a pek theih, a siam theih nun hlut zia. Kan hriat chuan nung tura tlan chhuah, nung tura bei hi mi tan hian mitin tan hian a pawimawh tih kan hriat theih ka ring. He naupang pawh min inchak ka lawm khawp mai tih ngaihnawm in ti ve turah kan ngai a, kan sawi leh lawk ang e. Tunah hian i nun hi Pathian chawlhin a pek thei a ni. Khawvel finna san tawh zia a tlai chu in hria nge hei tunah hian WhatsApp ah hianin Meta AI an tia, Artificial Intelligence te hei te rawn thleng ta a ni. Mahni lamah pawh ka sawi a, kum tirah khan ei rawn thleng dawn tih pawh kan la hre lo, WhatsApp ah hian rawn dah dawn tih pawh kan hre lo a, amaherawhchu amah AI vek kan zawt a, 2022 ni kum hmasa ngeiah khan a lo ti daih tawh kha a lo nia, mahse tunah pawh ka ingan hre tan a. He Artificial Intelligence hmang te a khawvel hi tuna kan han tal chhuah chho dan tur han ngaihtuah hian i kan fimkhur a ngai em em dawn a ni. Nun nun humhim tura kan beih nun hlut zia te kan hriat a ngai dawn, mihring hlut zia te hi kan hriat a ngai dawn. Hei tunah hian cloning an tia, chu cloning chu keimah ang chiah chiah tur hian hei Khawvel hian finna in a ti thei ang an ti a, amaherawh chu inbiakna a awm reng a, tunah hian permission te an la pek chiah lo a, an la ti lo ber a, mah ten han ti a, ranah te amah ang chiah kha clone an tia, i kan hriat thiam tur zawng chuan thing a zat an han thaw lo a, amah ang chiah nunna nei kan la chhuak ang khan cloning an tia, khatiang te khan an ti chho ta, amaherawh chu vawiinah hian kan hriat tur chu khatiang thiamna lo sang zelah khan. Pathian chiah in a pek theih nun hi khawvel hian a dai kha dawn lo tih hi hriat tur a ni. Chu chu hei tunah hian sap ram an buai em em chu LBGTQ an tia hemi same sex chungchangah hian transgender an tia third gender te an tia tunah hian an buai em em mai a ni. A Pathian ropui nan kar hmasa lawkah i USA ah te atangin ka lo bawk a. Kan thinlung te leh ka sawi duh angin kan zawt a, tunah chuan school ah te chuan gender an te mipa nge hmeichhe hetah chuan in female or male kan te kan dik mai a, amaw chu tunah chuan school atangin kan zawt vang vang a i fanu hian mipa nge hmeichhe a ni duh tih te kha nu leh pa te hriatpui tur tih tur a awm lo ni rang thlak lutuk a ni. Chuan shopping mall leh kawlpui emaw han kal ila ngei tunah chuanin hemi family restroom an tia toilet kan tih mai hi an ni chu restroom an ti mai a sawi mawi ang reng thirna hmun hi mipa leh hmeichhia kan tih pawh chu buai em em tawh a ni. A zan chu family restroom an te tikhan lian pui pui common an siam tawh a chu chu eng nge kan tih chuan mipa inti hmeichhia tlat hmeichhia inti mipa tlat tan pawn an buai tan tlat mai pawh hi hun inzat thlak ang reng lutuk a. Hetiang kan biak zan kual mai pawh hi mipa pawh te velah khan a zawng se a huai khawp ang nu pawh hi. Kan ti ngei kan ti chu khat a, han inti pa, han inti eng emaw ni zan leh viau mah se a tak takah chuan Pathianin mipa leh hmeichhia ah a siam tlat kan nih avang khan khawvel hian han ti danglam tum mah se kan Bible hi tihian a pangngai reng dawn a ni. Kan sawi duh taka chu Nun hi Pathian chuan a siam a nia. Chuvang chuan khawvel finna hi tuna kan sawi ang chi AI lo kal chho tur te leh tin technology sang zel hian engtin pawn lut ni se nun hi hmurthan tawng hi tu mai an siam ve thei lo. Pathian chuan an siam dawn. Chu chu khawvel hian a tlansan dawn lo. Khawvel hi a awm lai pawh a ni mai thei. Hei tuna hi a siam a Donald Trump a rawn tlan tum mi hausa tawn taw pakhat a awm a, a hming chu Elon Musk. A ni a, Tesla company neitu hi motor car battery hmang a khawlam aia khawvel bula la lar hetah pawh hian hei two wheeler chu kan nei dawn tan lo tak a ni a. Space X an ti a, tikhanin space inah te planet ah te tikhan khawvel hi a chhiat pawh a ka ti investment ti tur khanin project te an han nei ta a. Amaherawhchu Bible ah khang te kha lo sawi zel a. Arsia te bu zep mahse ka pawt thla ang ve lo tih a ti kha ni. Khawvel te ngaihnawm zawng a sil lo chu ngaihnawm lutuk. Bible thu neih a hnuai si ah hian hun nung pan hian tun a han kal mek a. Engpawh ni se ka sawi duh chu nun hi Pathian siam a ni. Hallelujah. Nun hi Pathian siam a nia. Nangmah ka nangmah chiah Pathian ina an hmel siam che hi i hlu em em a. Khawvelah hian artificial in nun hi an siam dawn lo. Chuvang chuan vawi khat kan piang a, vawi khat kan thi dawn a ni. Chuan chu chu Pathian ina a plan a tir atanga a ruahman thlap hi a ni. Chumi a nih avang chuan vawiinah hian chu nun hum him chu. Hemi kan tisa nunna leh kan thlarau kan rilru kan tih thuthual a inpek tlat pawimawh zia hria a, Pathianin kan khawvela min dah chhan ang ti hlawhtling tura beih hi khawvelah hian kan dam chhan thap ber a ni. Tirhkoh Paula'n Krista Isua lawm an tiam chin lawm hmu turin tiam chin lam ka pan a ti. Tunah hian chutiang tur chuan ka pan tlak tlak a ni, ka bei tlak tlak a ni, a ten tinah ka la sawi dawn a, chumi tih hlawhtling hlutzia leh ropuizia chu vawiinah hian sawi ka tum a. A chhan chu tunah hian kan thil pahnih sawi ka chak a, amaw chu sang pakhatah chuan hian sawi ka tum sia. Kan mihring nun hrim hrim hi kan duat a ngai a, chuan thil tur tho kan nih avangin chatuana nunna Lalpa min buatsaih sak hi kan hmu hlim a ngai em em a, ka mi pahnih khan vawiinah hian kan rilru a lawm che, nung tura tan chhuah, nung tura beh tih hi a pawimawh em em a ni. Chumi tur chuan nun hlut zia kan hriat a ngai a ni. Kan hrethiam tur lo. Tunah hian. Ka lo nih saw khan a lo sawi chhiah khawp mai a, hemi hian a tia, Mathai buk sawm paruk chuan 26 ah khan mi khawvel hi a pumin nei sela, a nungchang si sela a tan enge saw tak a ni kha dik lutuk a ni. Tah hian tha deuh awm a, aw. Nun hi a tawp chuan hmel that te a lo che thei miah lo, i ngaihtuah ngai ang. Tin, hausa te ni awm tur. Amaherawhchu nun hi a awm loh chuan hausa te ram te ni miah lo. Mi khawvel hi a pumin nei sela, a nun chang si sela, a tan eng nge sawn ang? Tunah hian nula ho khan inchak ber ram tlawh inchak ber mai hian in chu Seoul a nih ka ring a, Korea ramah chanchin ngaihsan te an awm a, mipa ho pawh Europe Blackpink te, kan ngaisang ve tawp em, Yellow Pink te awm em ka hre lo. I fat a ni ta a ni. A tunah hian ticket kan lak sak ang chu i zin chakna berah chuan i han zin dawn nia, kan tum vek ang tiin nuam em em in awm bula in beisei ang in dream ka thleng dawn ta la. Amaherawh chu in kal hmain kan reh dun keuh ang chu ti se tu nge duh ang? Mi khawvel hi a pumin nei sela, a tan hi a nun chuan si sela, a tan hi a sawt a ni. Kan Bible pawh hian a pawimawh la ni sawt si a nia, vawiinah hian kan sawi deuh lawk lawk a, mi lo hetiang huna tha lai te khan heti hian a ti, Mathai bu 16 chang 20 leh Andrew bu 18 ah khan chang riat atangin kan sawi lawk a ni. Naupang pawh khan mi lo en thap bula, heti nge tih kha. Ngaithla maw? Ti hian a ti. Tin, i kutin emaw, i kein emaw a tihtu che chuan engtin nge tih tha? I hmuam pawh a rawn lian em? A ti em? Aw, an hria, an rawn ti. Engtin nge tih tha? Tan la, pai daih rawh. Engtin nge tih chhunzawm kha? Kut pahnih emaw, ke pahnih emaw neia kum khawp mai hremhmun a pai ai chuan piangsualin emaw, ke baiin emaw nunna a i luh a tha zawk e, i tan a tha zawk e tih. Vawiinah hian ka sawi deuh lawk lawk a, Oral Mateo ti ngei ngei ang che. Lal Isua chu sawi a nih hi. Tunah hian thenkhat tan chuan kut tan kut tan sak zawk a tlai kan awm. A bak kha a awm lo. Kan upa te khan kut tanna khawl kan siam lawk mai dawn a ni. A bak kha a awm lo. Ti tak tak ta ila. Thenzawl field veng kohhran chuan kut tanna khawl an nei ti ta se khawvel in mak min ti ngawt ang. Amah chu Lal Isua chu rual a nia, eng nge sawi ka tih chuan damdawi khawia zui ina ruk ru tur a inkal ai chuan Lal Isua chu sawi a ni, ka phuah chu ka ni lo a, kut pahnih a kut pahnih nei chunga hremhmun a inkal ai chuan i nun theihna tur atana i nun chhanhim humhimna tur chatuan mai neih theihna tur atana i kut tan kha a tha zawk zuk nia la ni chuan chu chu sawi ni. Kan upa te chuan kut tanna pawh chu siam hauh lo ang. Kha kha la ni chuan sawi ni na a, unau tak deuh a tak tak a kut tan a ngai lo ve. Ke bai a vanram a luh kan tan tha zawk. Kut pahnih ke pahnih nei ai chuan kan sawi leh lawk ang chu. Ti hian a la ti zel a, Changkua. Tin, i mitin a tih tlu che chuan engtin nge tih kha kan zir leh lawk. Maybe chhing erawh a ti em? Ti lo. I mitin a tih tluk dawn che chuan an pui mit men rawh a ti em? Ti lo. Engtin nge tih? Kher chhuak la, i mit pawh a kher chhuak lo ti pai rawh. Mitthing nih leh Gehenna a i luh ai chuan mitthing tel a nunna i lo tha zawk. Kan Bible hian a han ngaih pawimawh kan ngai pawimawh em? Cell phone in nei tiro, smart phone in nei tiro. Vawiinah hian tam tak chu he kan Lal Isua thusawi avanga rilru na hrem hmun a lut tur kan awm ang tih a hlauhawm lutuk a ni. Engati nge i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi a taka mit hmu kher chhuah ngai lovin vawiinah hian social media kan tihna leh kan nunna ngei lo thalai ten kan chhiatpui mek lakah hian ho kan mit i hup ang u, kan lei i hup ang u. Chumi tur chuan tunah hian nung turin i tlan chhuak ang u. Kan nunna hum him turin vawiinah hian i bei ang u. Hemi chungchangah hian tawi tein hei thenkhat in i a sawi tur a tam khawp a, inhnialna te pawh awm thei kan sawi thiam lo vang e. I nunna turin tan chhuak rawh tih Bible a lo chhuah dan a kan hriat ru. Enge Sodom khaw hremna tur kha kan hria a, mei leh kar a hrem tur a nia. Kan Bible ah hian chiang tur lai chu chiang ka ti em em chu. Lota te chhung Lalpan a chhan chhuah dan kha ngaihnawm lutuk a. Vantirhkoh te hmangin an zanah an kai a, tichuan daipawnah an dah a ni. Khawngaihna sawi ka uar ho kha i lawm mai thei helai hian lo ngaihtuah ru. Mihring tih lam a ni lo, kan sim thei kan ni lo, ring thei kan ni lo tih hi lo ngaihtuah rawh u. Khawngaihna avanga chhandam kan ni a dik chiah. Amaherawh chenah hian kan thupui pawimawh em em te chu an zakah an kai a, vantirhkoh ten anmahni tih pawh ni lovin Lota te chhungkua kha tichuan daipawnah an chhuah fel vek hnuah chuan an dah ta a, tin pawnah hruai chhuah hnu chuan heti hi a ni a, I nunna turin tlan chhuak rawh a ti ta a ni, nung tur a tlan chhuak an thupui kha engtin an tih kha? I hnung lam hawi suh la, phaizawl kher erawh hian ding ngei suh tlang a sawn ta lo tih kha kan hmu zui ta a nih kha. Vawiinah hian pawimawh em em chu pian thar kan thiam a, amaherawh chu nung tur a tlan chhuah zui erawh kan harsat em em e, point chu point tu. Tunah kan KTP General Conference nizan kan report pe pawh an pe an pe pe program a kan ka hmu a. Khalna chanchin ngaihnawm lo em em chu maw? Chanchin buah te Mizoram an sawi luih luih chu mipa kan thi hlim lutuk te kha, kan thi nasa lutuk te kha. Khang khan thil tam tak hi an sawi zui luai luai a ni. KTP chauh kha ni lo, hnam ang pawhin tunah hian unau tak ka sawi duh chu pian thar kan thiam, amaherawhchu lungtawna dan chhuah zui erawh chu kan harsat a ni. Chulai ka ti chu kan thlarau rawn tlan chhuah na piah lamah tunah hian physically a kan dam ka chhuah na turin vawiinah hian nung tura kan tlan chhuah a ngai a ni. I nuna turin tlan chhuak rawh. Mahni pawhin an chawi tawh lo. Pathianin a rah zakah a chawi tawh lo. Khawvelah avanga chhandam theihna turin Sodom leh Gomorrah dai pawnah a hung tawh a dah chuan a damna turin, a nunna turin tlan chhuak turin a ti a tih tur pawimawh tak tak Bible-ah kan hmuh kha Pathianin a hriattir chu chu engtin nge tih kha? I hnung lam hawi suh. I nuna tui tan chhuak i hnung lam hawi suh. Tu pawh leh lehlam kut hlat a hnung lam en chu ka mi ni ta ka ni lo e Lal Isua tih te kha. Vawiinah te kan thinlung leh kan ngaihtuahna te hi. inhmang reng si, rawngbawltu ni si. Tichuan kan sawi ang khan kan neih loh, kan mitte hian min ti tlu nasa em em a, kan kutte hian min ti tlu nasa em em a, kan ke te hian min ti tlu nasa em em a. Vawiinah hian damdawi, ruihhlo, hurna, rukru a eng emawni ingaihna sualah thunun kohhran thunun kan tawh lohna tur atan mit hmu kher chhuah lai lova nung tura kan tlan chhuah theihna tura Pathian ina hun remchang inpek dan si tur atan lutuk a ni. Enge ni kan hmuh kha? Lawt nupui chu. Hnung lam a hawi a, chikawn a chang ta a ni. I hnung lam hawi chhuak la, phai zawng reng reng ah hian ding hek suh. A vawi tak in i ding lawk teh ang. I ding lawk teh ang. Khuan lung tur vek a ni. Ka lo kawm i thu a hmu e. Ka to em. Bible-in Phaizawla ding suh a tih hi maw? A awmzia chu Bible-in Phaizawla sawi reng rengin nawmchenna mahni nuam tih zawng sawi na a ni. Vawiinah hian tunlai khawvel chi chawm takah hian Pathian khawngaihna avanga kan lam khawchhuah theihna Keimahni nuam tih zawng hi kan phatsan, kan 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 kalsan a ngai. Phai zawl a ding lo turin tlang a sawn tan rawh. Chumi chuan a zui bawr a lang hi lo dawn a, bawr a lang hi. Tunah hianin dik tak chuan khawvel hian min awi nasa em em a ni tawh lo. Hei a bik takin social media tunah hian technology sangah kan han kal a, nakinah phei chuan a aia sang hi a rawn kal dawn a ni aw. Tar reng chuan kan la sawi dawn nia, amah chu kan sawi zui lo a. Chung zawng zawngah chuan lai hian thil pakhat uar deuh a han sawi lawk tur ka nei a, kei pawhin ka practice tih a, chu chu a hlawk em em a ni, lung tur a tlan chhuah tih hian. Kan Bible hian heti hian a sawi a, inpawmin Korinthon khat bung 1:13 ah khan, Mihring thuah tuar theih ang chauh lo chu thlehna reng reng inchungah thleng ngai lo. Hei hi aw ni. Pathian chuan a rinawm a ni, a ni chuan in tuar theih tawk a lian chu thlem na in to phal lo va. Engtin? Tunah hian thing nge an rinna thing nge kan tluk thin? Hei mi pian thar na sawi nawi lo chi ka ni kei chu. Mi an pian thar hian kei chu ka awi hmiah. A chhan chu Bible in Isua neih dan chan dam na kawng a buatsaih hi a mawl tawk in ka hria a, rinna avanga khawngaihna a chan dam hi. Mi pian thar dan hi ka hria sak mai, ka awi kan pian thar ang hi ka bawk hmiah, a dik pawh ka ring. Amaherawh chu a vawn zui nun nun chhuah chhuah pui lamah hian kan chak lo em em a, a chhan chu Bible in thurawn min pek ang kan practice lo vang a ni. Chu chuan tunah hian kan ram hi min ti buai em em a, mingin thalai te kan ni leh chuan engemaw ni danglam taka thil mah beiseina a tul lo. Tunah ka intiang thar em em a, amaherawh chu dam khaw chhuak tura Bible-in a min buatsaih dan, min kaihhruai dan hi Pathianin mihring tuar theih tawk a lian hi thlenna in tawh a phal lo a, kan ti ka pawm hmiah mai a. Thlenna rualin engtin nge tih ta? Pathian chuan a rinawm a ni, in tuar theih tawk a lian chu thlenna in tawh a phal lo ang. In tuar theihna turin thlenna rualin engtin nge tih ta? Hneh theihna a ti lo. Hei te hi i ding leh duh ngai lo chhiar i lo chhiar dawn nia, kei Korinthon khat bung sawm tang sawm pathum kha kan sawi sual leh kher ang e. Thlemna hi in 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 tuar theihna turin thlemna rualin hneh theihna a pek chu Bible in a ti lo. Amah hi ti Bible hmun deuh lo chhiar a ti lo tlat hetah hian hnehna nun ka nei te chu kan ti thei vak ang chu ziak danah chuan. Amaherawh chu kan nun khaw chhuah theihna tura Bible-in practical deuh a thil duh thin hi thlengna rualin hneh theihna ti lovin tlan chhuahna kawng a ni. Ka sawi lo mai ang. Tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang a ti a, ka nunah hian a dik tawp. Zu hmuna ka awm reng chuan ka tlangval lai kha ka ngaihtuah a, awm thin ila chu kei chu ka dam chu chuan ka ring lo, ka awm duh lo. Thehna hau tak lutuk hmeichhia nen chance tha lutuk ah ngaihzawng ka nei ve pawhin ka awm lo a, khang khang ah min rawn ti a din tlat. Kan sawi lawk kan rawn hre leh lo lo in a record tawk a ni maw? Nupui ka nei hian hei pakhat kan inngaihzawn hian maw hei CCTV hian ka sawi mai. Tunlai physical contact an ti te sawi lo, rawngbawltu ka nih avangin pawi khat pawh ka chibai pahin a phunah ka tleu lo. Chuan nupa kan ni ve tho, ka sawi duh chu ka chak lo tih ka hria a, ka hmu thei tih hi ka inhria a, kei aia ropui zawk ka ngaihsan em em khawvela rawngbawltu ropui a rah phah tur Rev. Billy Graham hi Putar a nih te khan a karah a nupui tel lovin hmeichhia chauh nen hian a hnungah thu duh lo a tih an ni. A inhleng nasa lo, nupui a chawm zel. Aw nau ka tu ka sawi duh, Bible hian lung tur a tlan chhuah dan min hrilh chu maw? Tlansan a ni. He rualin hneh theihna a ni lo, tlan chhuahna kawng. I thianpa zui na bulah va kal leh rawh a ti lo. I thai eng leh nghal zan hi chhung hmun a ni leh nghal a, fellowship vanah khan i chan siam reng reng suh. Khawi lai emaw, tui emaw, hmuak a tih a tih a thing kher a lei kheuh kheuh kha damna a ni lo. Tih kha a hun tawh lo. Chawlhhlawh hi hnuaia mahni chauh te nena fal deuh a tum kha a him tawh lo. Chumi hma chuan mi awm na chin in pelh dawn khan u Kunga te in rem luai in khelh khan awm daih rawh. Chu chu nung tur a tlan chhuah dan a ni. Ka sawi lawk dawn hi tunge lo practice tawh? Mizoram Presbyterian Kohhran Kohhran dang pawh ni tawh ang thununna kan tawhna tam ber 99% hi sex a ni. Hetah te hian thlan chhan kan kal phui lutuk a, chungah chuanin damdawi a awm thei em? Practical deuh ka sawi lawk dawn ilo ka thiam lo. Khawvela thalai tam ber te kan role model tur Josepha kha phurna mipat hmeichhia sexual abuse a a tlan chhuah dan kha a pui lutuk. Ani kha chu ama siam pawh ni lovin A pu Potiphar nupuiin an master bedroom ah a thlem a, khatah khan ka zir rawt dawn a khawngaih takin min lo hrethiam dawn nia aw. Khatah khan Josepha khan ka duh lo ti ringawt sel kei chu a hnu ka ring tlem tlu tur khan Josepha kha a fit lutuk nizan a ka sawi ang khan tlangval a fim in en ngai em? Thisen lum lai chak tha bawk si, pian tha bawk si, sex hmang tur khan a fit lutuk. A inhriat avangin khum tlang vuanin maw Jose pawh a tih a tih kha tiin khum bulah khan a thu reng lo. Chu chu ka sawi duh chu ka hma lawka hian thap lo. Khum bulah khan a thu reng lo. Thu sala kei chuan tlu ngei ngei ang tih ka ring Joseph-a hian ni lo ka thiam rawh se, hawi lo khan i hmu fak tawh. Ai ka ti tak tak, van lamah min chhuah sal pawn ah min chhuah sal hi ka ring lo, i ti dik lutuk a tih ka ring tawh. Bedroom ah khan awm reng se kei chuan tluk hi ka ring tlat. Lung turin a tlan chhuak duh lo ta se. Ka rin angin i kha nu kha a hming an sawi dan chu Zuleika an tia ka hmu a ni tih ka Bible a inziak lo a, commentary ah pawh inziak vak lo a, mi an zir chuan Zuleika te hmel tha lutuk an tia. Ani khan khumpuiah khan a mipa zawk kha ingaihna sual a khumpuiah a sawm a. Amawh chuan Josepha khan ka rin danin sex zawk ni lovin Zuleika khanin enge ni thil dang pawh a offer tel ka ring a, a chhan chu Joseph i duh phawt chuan ka thu a awm duh phawt chuan kan nu dun a, tichuan Potiphar-a ka pasal lo hi kan that ang a, naktuk atang chuan in leh lo ropui tak khi i ta a ni mai. Kan thu vek ang kan thil tih dan chuvang chuan ka nei ang che ka in leh lo hi a hmai hian i ta ni dawn a sin chuvang chuan i duh mai lo ni maw se a ti a har lutuk ka dam khan survival dam kha chu a har lutuk tawh a chutah chuan hmai a kan Bible thu chiah kan thupui chiah hi Josefa khan a ti ta a ni engtin nge a tih kan tih chuan Josefa chu a nunna turin a tlan chhuak ta a ni kan hrethiam lo. A tlan chhuak ta a ni. A kawr pawh a hnutchhiah. Chuti khawp chuan Josefa khan kha thehna leh harsatna taka a nunna turin a tlan chhuah san a, a tawpah phei chuanin thiamlo a chan a a a chantir leh leh nghal a, jail bang te a sut a, amaherawhchu chu dikna chu chung lam ta a nih avangin a rawn pa chhuak leh ta a nih kha tiraw Josefa kha. Vawiinah hian ka sawi duh chu engtin nge Josefa kha a dang thu chhuah ka tih chu nung turin a tlan chhuak a, hnung lam a hawi duh tawh lo. Maw? Eng pawh huamin unau dang deuh hneh theihna kan tih kha tlan chhuah hi a ni. Tunlai thalai ten fim duk dak lo. Inei nasa lutuk inhuai. Dikna chu maw tunah hian cell phone, pump leh ni lovin gadget tlai pui pui, mutpui thei leh computer desktop lo pawh hi a tam lutuk tui ila a tam lutuk. Heng thil zawngah hian kan mit kan hup a ngai, kan beng kan hup a ngai. Khawvel hi chu maw rawn kal zel dawn. A hun ka hmang reng ta mah mah a duh leh i kan chhunzawm leh mai dawn nia. Ka ti tawp mai ang. Khawvel hi chu hian rawn kal zel dawn. Pian thar dan Camping rawn hawi kan pian thar a tha lutuk. Amah chu nung tura nun chhunzawm tur kan ni. Vawiin hian rawn kan tawi te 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 kan han that lai hian kan sawi leh lawk ang chu. Thalai deuh vawiinah hian van khawpui kan luh theihna tur atan khian Nung tura kan tlan chhuah a ngai a, chu mai ni lo in i nupui tur tan, i pasal tur tan, tuna kan chhungte tan, Kohhran Pathian tan kan dam rei te hi a ngai a. Ei lo tur kan en chho tuna maw KTP member thi hmeichhia leh mipa in kan ni lo tuk a, hmeichhia ho khan in i i lo in ti lo ka ti ang ka sawi ve lo chuan i i lo in lo chakawm chuang lo bawk a, mipa ho hi. Engati nge kan thih nasat lutuk tih te hi ngaihtuah a hei burning issue an tih hi ni tunah hian kan ramah hian politically in program an pawi tunah hian a pawimawh lutuk mahni te chu corona in ka awm a ka sawi ti hian ka hla deuh mai thei pa ho deuh in dam reng a rawng chu chhe lo a tunah hian program upa kan thi ve tho program upa chu tunah kan rawng chhe lo a kei awm lo ila kei ai tha hran tur khat a an tam mai a spare a tam lutuk. Uaime hruaitu President kha lo thi palh pawh ni se ngat an hlat leh mai ang. Amaherawh chu chhungkaw pa erawh chu spare a awm tawh lo ka ti kan ang reng a. Chumi tur chuan ei leh in kan insum a ngai. Kan thah lutuk lo te ngai a, lo ti lo sorry, lo in ten palh mai. Kan inbuatsaih a ngai, mipa pawl engtin nge tih? Engtin nge tih kha? Chuvangin, Pathianin a min buatsaih min kawngsan ka tih loh din theihna turin Tirhkoh Paula chuan boruak mai nen ti lo hnek loin ka taksa hi ka ti chhel a, boruak mai nen loin keimah hi ka inhnek thin. Tichuan ka taksa hi ka thuhnuaiah ka dah tawh te a ti. Hei hi tuna chuan kan khawi lutuk in pawi ka tang tang tang. Pulpit a ka din rei theihna turin exercise ka lak a ngai. Kan dam rei hi a ngai. Hemi tuna junk food an tih te te awm khan lo awm ve. Hei tuna cold drinks, energy drink lo awm zia te tunah chuan ram thar kang an sawi nasa lutuk tawh mahni ah pawh lung tan a tang lo zia news ah pawh report kan ngai ta. Ka fate pawh ka cham chi kan mamawh vek mai mai. Rul lo hi kan ti nasa lutuk a, mipa pawl chuan ka taksa hi ka ti chhel a, ka thu hnuaiah ka dah. Engati nge kan ti rei em em a, a buai lo ka ti tur. Tunah hian dik tak chuan zan hnathawk chi ram a nih chuan ti rawh u, Sadhu ang deuha zan hnathawk tlat in awm chuan kha ka chu nakinah Friday tradition rawng vel kan kal chuan ram dangah pawh kan ti ta chu ka sawi tawh. Amah chu zan hnathawk si lo kan meng rei lutuk kan tuah har lutuk. KJP kan nei tuah lai nung tur survival dam kan chhuah loh tur atan hian van kawngkhar mawi thlen hma in khawvelah hian rawngbawlna tur a tam lutuk. Tunlai Samson ka sawi apiangin Samson kha teenage chu ka hlau ang reng a, ka lawli pawh hian inkhak tawh ka ti mai a. A chhan chu a thih chin an tam tih kha ngaihnawm lutukin kan sawi thin a, kei pawn ka sawi thin a, tunlai ka rei chu Samson kha ka dam rawh se tih hi a ni. Delhi hmang chungah mu rei lutuk a, hun lo a thi a ni. Philistia ho leh ram dang laka nge ni i Israel an rampui te mamawhna demand kha a sang lutuk. A tawpa thih chilh em tam tih ka sang lamah pawh mipui ka sawi tho. Tunlai amarawh chu ka vei chu. Dam rawh se, a la dam tur a ni. A hun lo thih te a pawi kan ram kan ram hian tunah hian kan mamawh tur a ni. Thalai pawh hi nung tur a intam chhuah ngai. Hei zia chu thin in awm em? Ah, na tlem tak tak a. Hei heng te hi maw zahdah hei zia tih zawng zawng hi tribal concession a ni hi. Pathian zarah pawhin India ram hmun leh hmun hrang hrangah rawn bawlin ka kal a, khawi culture dangah mah hian zahdah hmang leh hei zia chu sawi hian a awm mai lo. Helai hi chu kan awm tlat mai te hi mak ka ti. Tunah pi Pu lo tawngtai lawk rawh se te pawh kan hmeichhia pawh a ka rilru pawh a an tawngtai na ta ni chu khawvel hmun dangah a awm mai lo. Hmeichhia leh chu lawng zu pawl dum deuh a thi lo. Pathian kawng ila chu a sak leh thak ah nei sil thina lo ngai lo Pathian thu ina ka kal ve luat ta Pathian a hmang. Zu kan tih leh thleng hian chau lamah mi an tih pawh duh leh pawh mah an rawn leng lo ka lo hrilh ang chu. Kar hmasa ka lo hawng a, ka sawi duh avang sa pu khan a pastor thawk mek te a statistics leh ka zawt zel ni sa ram kalin chau lamah chuan pastor te pawn zu an in a tih hi chu vawi khat mah ka lo hmang leh lo. Vawi kan sawi duh ka nei, kan dam ve ngai, nung tura kan kan tlan chhuah ngai. Kohhran hian kan ram hian chhungkua hian min mamawh. Nunna tak tak kan tih leh dam leh chu nge Pathian kut a ni ka pawm lutuk. Amaherawh chu ka in dik lo avang leh ka inthlah dah avanga thi hi ka tum lo Pathian zarah. Accident leh thil dang chu thuhran ni rawh se. Chuti zawng te chuan Bible hian min zirtir a, tirhkoh Paula khan tikhan a ti nasa lutuk. A chhan chu rawngbawl a hmu a, a hun tawp lamah pawh hmu tawh reng tih ka ni lo, famkim tawh reng tih ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man tih dah dawn lo tih a awmin ka awm alih a ti ṭang ṭang a, kha mi a tih theihna tur khan a taksa kha a ti chhe a, a thuhnuaiah a dah. Vawi mai mai a tinge Apple company emaw Samsung company emaw eng company nge emaw min hmu tir lo. A dik tak chuanin eng Google emaw i browse a, i tip eng emaw i en a, i subscribe a, i like chiah lo pawh i en hrim hrim khan mi pawisa i pe ringawt tih te i hrethiam a ni. Eng a tinge a tuk na thul leh zirlai thul thul thleng a, zan khaw hnai reng reng thleng a kan men a awih awm lutuk. Vawilah hian chutiang rawn zawng chuan kan ram kan ram i dawt hi eng chen nge tha a zirah hian rawn ka haw dawn ka hre lo, hun ka ngah pawhin ka hre lo a, a kum a upa tawh a. Van khawpui kan thlen nan chuan lovin kan hnam, kan ram, kan thalai kan rawngbawlte hian rah a chhuah theih nan, rawngbawltu hman theih tlo tak kan nei theih nan, physically in, mentally in, spiritually in kan fit a ngai. Chumi tur chuan hmeichhia leh thalai te kan inbuatsaih ngai a, nung tur kan tlan chhuak ngai. Ka ta pawh khan thil dik lo a awm. Hawi leh ṭah a awm a, a ram chu chhuak ni lo, Lota nupui Jikhona chan kha pawi lutuk chu eng nge ni self determination kan ti dawn a ni. An in an discipline a chhiat lutuk khan an awm a, fanu ten a pa an khai lui zu a lo lang leh a, zu te hi sawi nasa a rawn thu rang tawh lo. Chutah chuan eng nge a pa thlai leh section hmang leh a hma a hmu dam te chuan survival kha tiang ang kha lesson pawimawh tak tak kan nei. Tunah hian khawvelah mi an fit lutuk tawh, infiamna khawvelah te rawn bawlna kawngah te mi an hriam lutuk tawh. Unau dawt deuh tunah hian zir kan sawi e, ai artificial intelligence kan tih te, nakinah phei chuan hei Apple Pro Max an tih te, kha tiang ang Vision Pro an tih te rawn chhuak zel pawh ka thei ang technology technology a lo san zel ang. Vawiinah hian Pathian rawn ka bawhna turin Lal Isua nen Krista hnan aw midangte Krista nen hruai turin ho i buatsaih ang u. A tul chuan kan ring hi hawh ila, a tul chuan mai mit chhing ila, nunna nunna tiin Bible min zirtir angin Krista tan thalai rualte i ding ang, kan nunna turin kan chhuak ang u tih hi vawiinah hian kan thuchah sawi thei ni phawt rawh se, Lalpan kan zah tan hman i sawm.